Tuna kan awmna hi Thenzawl Venghlun Aizawl lam kawt chhuah a ni a, Mizoramah kan hriat theuh angin Pu Zaiawna Baktawng lam a lar em em mai a, nupui 34 leh fa 14 zet mai a nei a, heti lai hian Thenzawl Venghlunah hian nupui 22 nei a, fa pawh 32 lai mai nei a lo awm reng mai a, chu chu. Tunge a nih? Enge an chanchin? Engvanga nupui hetiang a nei nge? Fa hetiang zat an neih dan te a chip chiarin kan ngaithla dawn a. A bik takin Sangha Zakua sawmsarih sawmriat sawmkaw bawr chho a, Mizorama lar em em mai Pu Vanawia leh a pawlte tia hriat khata Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlima Fapa dinhmun luahtu Lal Zahaba Pu Zauka tunah hian kawmna kan nei dawn a, an in lam kan pan mek a, helai kawng pengah hian kan chho vang a, khi lai khi khimi in lo lang det det chhak lawkah khian tlem zo kawng chhuk thlakna a awm a. Tah chuan kan kal dawn a, kawngpui atang hian a hla tawh lo va, tlawh duh eng emaw pawh kan awm thei a, Aizawl Thenzawl Lunglei World Bank kawngpui Aizawl lam kawt chhuah a ni a, a piah lawkah sawn Mizo Fat Petrol Pump te Thenzawl Tourist Lodge te a awm a ni. Kan thleng chho a, helai hi khulai atanga kan han zoom tak in kha a ni a, helaiah hian hei kawng sirah hian a kalna ke a kalna a awm thla a panna kawng hi nei mumal vak lo va khu khu lai khu an in chu a ni deuh mai a ti hian kan chhuk thla dawn a an inchhung kan pan mek a ni an kawtah hian puan tahna a nih kan ring ngawt a helai in hi hei umm helai hi kan tum ram kan thleng ta hei tukin zingah khawhar in lamah a leng ni awm tak a nia. Ka han lut rawih phawt dawn a ni. Name plate ah hian Zahaba Venghlun branch chu a em e. Ni e, chaw lo ei kham tawh em? Hei a pi te aw an monu niang te rawh kha lo awm a. Kha kha nangmahni thar em mi? Ehh. Umm hei an inte kan han la kual anga nakinah eh nal lutuk hei zofa te lungdum tu buan nel tih te heng hi chu certificate pangngai a ni a helaiah hian hei umm aw helaia hi van Jerusalem thar leh lei Eden thar hmangaihna tlang thianghlim. Lalram rorelna tih a lo intar a ni. Hei hian thupui a ni turah kan ngai deuh e. Hei a pu thiannu a nupui a nia ka pi tunge hming kha. Lalthanzikpuii. Aw pi Lalthanzikpuii lo buai mawlh mawlh a nih hi hei. Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te vawiin Sahmul phah thla November ni 22 kum 2024 a ni a, thlirtu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk chauh a, vawiinah hian hei ka bula thu hi Mizo fate zingah chuan pa dangdai leh pa ropui tak mai tih loh theih loh tin Mizo Kohhran Church History Kohhran chanchin a bikin Pawl chhuak thiang zau kan han ti mai ang chi ah chuan record nei Pu Lalzahaba kan pu Zauk a, Lalzahaba Vanawia pawl te zinga mi a pa leh fapa leh thlarau thianghlim tia tun hma lamah chuan fapa dinhmun luahtu tia sawi te tin an chanchin ka chhiar pakhatah chuan pa tho tia sawi te pawh a ni a, khang kha chu nakinah a la sawi fiah ang a ka pu hian inkawmna hun tha tak mai. min siam sak turin kan han dil a, rem min lo tih sak a. Tin, Mizo zingah chuan kan hriat angin Pu Zaiawna te sakhuana lama kal nupui 34 leh fa 94 nei an awm a, an lar em em mai a, a ni tih loah chuan Zofate zingah hian ka pu hi fa 36 vel a nei niin kan lo hria a, chu chu nakinah a dinhmun dik tak te min hrilh dawn a, nupui Engzah nge a neih tih te, tin, vawiin ni thlenga an dinhmun leh a hma lama an hun lo kal tawh hun an hman dana pawimawh a tih te, inkawmna kan nei dawn a, hun tha tak min pe a, ka pu kan lawm lutuk e aw. Ah keimah bik a hi hei camera man ka nei lo avangin ka pu bulah hian ka thu reng thei dawn lo va, camera ka control a ngaih vangin thlirtu ten min lo hrethiam ula eng pawh ni sela ka pu hei inkawmna hun tha tak mai min pe a, kan lawm em em mai a. Umm a hmasa in i pian leh murna te i hming leh inchhungkaw chanchin tlangpui te min han hrilh hmasa ta che. Awle. Kei hi Sangau bul thal tlanga piang Sailian ka ni a, chuan Sanzakua Sawmnga kum a piang ka ni a, marawh chu a ni leh thla hi nu leh pa'n an chhinchhiah loh vangin hriat theih mai ni lo. I sen tet a buhpui sanga kan riahpui ni tih takah khan chuan October thla vel niang tiin rin dan mai a ni a, chuti chin chu ni phawt sela tichuan Vawiin nia inchhungkaw dinhmun tlangpui. Tuna kan chhungkaw dinhmun hi nupui ngah ti lo ni takah chuan tunah hian pakhat. Tunah hianin Pathian hi min pe niin ka hria a. Tichuan chu nen chuan tunah hian fa pasarih kan nei a, mipa pali, hmeichhe pathum. Chu chu tuna kan dinhmun chu a ni a. In inchhunga khawsa lai mek a Chuan kan inchhung khawsa lai mekah hian mipa dangin nupui an neih inhrang an chang tawh a. A naupang ber hi kan awmpui ni chu chu nupui pakhat. kan neih sak a tichuan tunah fate an nei a chuan pali tunah naute nen chuanin panga ang kan nih chu. Umm a nih tak chu kha i sawi ang khan nupui ngah mi ka ni a i ti ta a ni khalai taka kha han sawi zau ta la tin nichinah khan thuhmahruai kan sawi ang khan fa 36 i nei niin ka lo hria a dik em? Fa hi 32 ka nei. E thum hnih zawk maw? Aw. Tichuan nupui ngah mi ka ni a i tih lai khan nupui kha engzah nge? Nupui kha ka nupui hmasa nen chhiarin 22 a ni. E chuti zawk a ni maw? 22 maw? Aw thu dik lo a lo thang a ni a. Aw. Sangzakua 80 leh riat khat inkarah khan ka neih kha nia. Chuan fa pawh chu an vaiin an nei vek chuang lo va. Tah chuan thenkhatin pathum te pahnih te pakhat te an nei a. Tichuan mipa 32 an nia, Bangladesh kan kal haw lamah khan kawng lakah Lawngtlai thlang lamah khuan nia pakhat Bungtlangah pakhat Ngengpuiah tichuan boral kan dah ta a tichuan tun Adam te chu 30 an ni a mipa 15 hmeichhia 15 an ni chu chu kan nupui neih dan a chu a ni e. A ni tak chu tichuan i fa neih dan a kha ka pu a piang hmasa ber leh tuna mi kha engtiangin nge an inthlauh tih ang te tin an pian hun ang te kha i sawi thei em? An hming te i sawi thei vek em? An hming tak kha chu lehkhabu en lo chuan Aw a har ang. Aw. Ka ring aw le aw le a pawi lo a kha chu maw? Aw. Chuan a piang hmasa ber leh kha mi chanchin hrim hrim a kha min han hrilh ta che tin i i sawi hmain a wholesale law law in a sawi ta la i chi thlah tura ruat i nih chungchang te pawh kha niin kan lo hria a in history kan chhiar khan maw thenkhat sawi dan te ka ngaihthlak khan khami a kha inthlahrung miah lovin Zoram mipui hriatah chanchin pawimawh tak mai a nihna a awm tlat avang khan khawngaihin min han hrilh ta che. A dawt te te chuan ka sawi thei mai lo a kha kha maw chu chu thenkhatah khan chuan kum khat danah te kum hnih danah te kum thum danah te tiang khanin an piang deuh thluah hlawm a ni ti lai kha kan sawi duh lawk a an hming erawh kha chu lehkha han en a chhiar ngai chi deuh hlek kha nia maw chu chu ih chumi kumah chumi kumah tih mai kha chu ka chhinchhiah hran pa lem lo va. Ti laiah kha i zawhna kha ka chhang thiam thei mai lo awm ang aw. Aw a pawi lo ka pu kha lai kha chu ni. Engvanga nupui kha ti zat nei leh i fa kha ti zat nei kha ngei ni tih kha zawt ta che ila i chhang thiam mai awm e. Aw kha lai kha a pawimawh lo tak a ni ka hria maw. Chi thlah turin i nupui a nei an tih kha a dik lo va. Chi thlah tur mai ni lovin Jerusalem thar mo tih kha Pathian khawpui Jerusalem thar. kawng hawnna tur atan tiin Jerusalem thar mo pakhat amah chung lamin a hming a rawn phuah angin ka nei ta a ni. Pakhat chuan Eden thar mo tih kha tuna leilungah Pathian Lalram lo dinga rorelna thar awm tur hemi zentel rorelna ang mai ni lo, rorelna thianghlim leh fel awm tur atan khan lei thar mo, Eden thar mo tih kha Pathian bawkin a hming a rawn sak a, min pek a chu ni. Chu chu tuna ka awmpui lai mek a hi a ni, Eden thar mo, Ramdi lian kan ti a. Tichuan, amah Pathian Krista nena inneihna tur atan khan Lei leh van inneihna bo tih a kha pakhat ka nei leh ta a ni. Aw kha kha rawn thut ta chuan hei hi ih rorelna thar Pathian a duh lungawina ngei a rorelna thar lo awm tur ta khan Eden thar mo tih kha min pek a chu a ni. Chu chu tuna Pathianin min pek a ka awmpui lai mek hi a ni e tih kha kan sawi duh a. Chuan a pathumna chuan lei leh van inneihna mo tih kha amah Pathian leh a thisen a tlante inneihna tur atan khan mo pakhat a ni leh a, tichuan pathum an nih tak chu. Aw, tichuan a pakhat leh ah chuan he ramah ka Lalthutthleng mi hunsak rawh, Lalthutthleng hunsak tur tan ropuina mo pahnih i nei tur a ni min ti a, tichuan ropuina mo pahnih ka nei ta a ni. Chumi hnuah chuanin chhunglam leh pawnlam thianghlimna, he ka Lalram thianghlima luhna tur atan chuanin chhunglam leh pawnlam thlenga thianghlim a ngai a, mi thianghlim lo te chuan he ram hi luah theih a nih loh avangin tiin nu thianghlim mo panga i nei tur a ni min ti a, tichuan panga ka nei ta a. Tichuan Mizo te hi Israel thlah in ni a, Mizo Israel hnam te ropuina tur atan leh chuti hnam tin tawng tin te he Lalram an luh theihna tur tan arsi mo kawngkhar mo 12 i nei tur a ni min ti a, tichuan 12 ka nei ta a ni. Tichuan an vaiin 22 an nih tak chu. Aw khatah khan i zawrh hmasa kha I chutah chumi kumah chumi kumah an piang ti lai tak kha ka chhinchhiah thei chiah lo va aw tiang chuan an pian dan te pawh kha a indawt deuh thluah hlawm a ni ti lai Khalai kha ka pi ziakin in dah tha em? E aw hei ka pi hian ziakin a dah tha vek a amaherawhchu chu thlirtu tan pawh kha kha a rei lutuk thei a, sawi kher ngai lo ah dah ta ila marawh chu 32 kha an ni ngei tiraw? A piang hmasa ber engtikah nge pian? A piang hmasa ber kha nang han sawi rawh. En loh chuan ka hre miah lo. Aw ka pi in lo va la lawk ta sela a remchang a tih chuan maw chuan ka pi in khami chungchanga kha min hrilh ang a tichuan ka pu Hei Pu Zaiawna chu kan lo hre ta tiraw? I bak tawngah a awm a, a nupui te nen khan an awm ho vek ta a ni. I nupui neih dana kha engtin nge tunah hian pakhat chauh i nei ta, a hmain in awm ho vek em? Aw, in khatah kan awm a, a mi kan tam takah chuanin ka indung leh vang pawh kha a dung kha hriat 87, a vang kha 72 a ni. Tah chuan in khatah kan cheng ho vek a. Aw, thal tlang kan awm lai. Thal tlangah aw. Aw. Chutih lai chuan engzat chiah nge nupui kha i kawl? Chutah, chulai takah chuanin. A tam vang lai. Aw, tam vang lai kha 22 an nih tak chu. Tuna ka pi hi a ni hman em? Aw, a ni hman e. Hei hi. Tunah hian aw. 81 kuma ka neih a ni. E. Aw. Tichuan Engtin nge in awm darh, engati nge in darh tak i nupui te kha? Khalai kha tawi thei ang berin kan chhang leh lawk ang che a, amah in nupui pakhat ai tam ka pe dawn che min ti a, e ka tlin lo vang chu bak kei Thingtlang pa mai mi mawl engtinge chu zozai chu ka neih ang ka tih laiin ka pe dawn che lawm ringhlel suh min ti a. Tichuan kha thu lo thlen takah chu i nei tur ni min tih takah chuan eh kan upa te kan ti leh tawh ang chu. Chung chu palaiin kan tir a, khang mo kan ti mai keini chuan mo ruat thu khang kha an zawng a, anmahni Inpe ngam leh an nu leh pa te phalna in man leh mual lovin tikhan an rawn hruai ta a, ngam tah te chuan a thu mi tiam ang ngei khanin I Pathian mi rawn pe ta a ni. Tichuan sangkhat zakua sawmkaw kum 92 94 inkarah khan nei rawh ka tih ka pe che i nei ngam avangin tunah chuan ka thiat tawh ang che. Chatuan a ka record tawh. Hei hi ka thuthlung thil a nih avangin i a tak i neih ngam avangin a tih te chuan mi thiat leh ta a tichuan i kuanhnih kumah chuanin tuna ka awmpui lai kan nu nen hian hei hi min pek a chu ni ta a ni. E, 92 atang chuan in darh ta tihna a ni maw? Aw, tikhan min thiat ta vek a. Aw. Aw, tichuan anmahnia lungawi lohna thinurna inthen lovin tawngtaina te neiin khatiang khan min thiat a. Aw. An chhuak ta a ni. A nih leh chungte chuan tunah chuan ni e sawi vek chi pawh ni lo mai thei a, i an an hming te kha sawi a ngai lo ta maw? Aw. Pasal dang te an nei leh hlawm em? Aw, pasal dang an nei deuh vek a, a nei lo hi chu pahnih thum lek te an ni. Tunah pawh sawn sawi theih nia Lawngtlaiah sawnin an awm a. Tikhan khawimaw lai pasal nei te pawh ka zin ni khuah kan inhmuh tawng chuanin hei ka pa kan inti a, Aw. Chung ho pawh chuan hmangaih tak e ka pa i lo zin maw i dam maw teh min ti a, pocket minute te pawh hi min pe ve tho. Inhuan engmah awm lovin. Ka pa an ti mai che maw? Aw ka pa min ti. Chuan kan sawi lawk ang a. Aw engvang nge han sawi rawh aw. Ka pa tih hi Davida nupui chuan ka Lalpa a ti a. Chu chu ka Pathian tihna lam pawh ni lovin ka pa tiin thlarau lam thilin i kan hmang ta te chuan tun thleng ka pa min ti ta a ni. Kha kha a bul ṭohna chu a ni. Tin, ka pu tih hi keini chuan Zentel ṭawng, khawvel ṭawng a ni kan ti a, pu tih hi kan duh lo va, pa tih hi kan hmang ta a ni. Aw. Ni e, khalaia i pasal te han pa tlat laia kha i ti mai ang i nupui ten maw i insawi fiah a, a lawmawm a. Tichuan, khang I fate kha anmahnin an awmpui hlawm mai em ni? Aw, khatia chunglam min rawn ṭhiah takah khan chuan eng pawh ni slangin Pathian khuahkhirh leh hetia rawngbawla Pathian koh mi i nih avangin i tan chuan a buaithlak dawn avangin keimahniin kan fate chu kan enkawl ang e min ti a, tichuan an nute khanin i an enkawl ta a, an tianga sei lian chu an ni hlawm a ni. Aw hei Api in an record te va en a chuan Api in fa hmasa ber ka pu fa hmasa ber kha ti mai ta ila i engtik kum ah nge a pian? Sangkhat zakua 73 December ah a piang. Sarih thum December ah a nih chuan tunah chuan kum 50 chuang fe a ni tawh ve ta a tichuan a naupang ber Naupang ber tuna keima fa naupang ber hi 98 ah January. Eh a ni tak chu tichuan i ka pu khan khan nupui 22 ah khan i a fa nei hnem ber chu tuna ka pi hi ni ta tiraw engzah nge i neih? Pasarih. Pasarih a nei a, a ni tak chu khalai kha chu a fiah deuh mai awm e tikhan a lo thlirtute tan pawh a ni leh sawlai Thal tlangah khan in awm ho vek hman tiraw ka pi? Awm ho vek hman e aw. Fa engzah ngei nei hman? Thal tlangah khan pali ka nei hman. Aw aw a ni tak chu. Aw a pu Pu Vanawia khan nupui fanau kha nupui engzah nge neih? A nupui a thar pasarih a neih hmasak nena chhiarin pariat an nei. Pariat a nei nih chu. Chuan fa engzah nge nei? Fa hi 15 a nei. A nih kha mi in vanglai hrim hrimah khan in kohhran a tel ho hrim hrimah kha nupui pakhat aia tam nei kha a thiang em? A thiang tihna a ni em? Nge a hotu lam chauh khan in nei? I hotu lam ni lovin kei leh Van Awia kha nupui pakhat ai tam min pek ber chu ni. Midang tang chuan pek an ni lo. Eh, awle. A pi kha Ni e, mi 22 lai mai kha in khat a in han lawi a nia, inthikna deuh te eng emaw kha in nei ngai em? Nei em em lo, inthikna pawh tun hnu pawh hian kan la in ngai hlawm khawp mai. Kan inhmuh te hian kan inpawm chung chung zel mai mak khawp mai. A ni maw? A ni kha, a nuthlawi te kha pasal dang la nei lo te kha an awm ta, a pu hi an rawn tawh ngai em? Tlawh Em em lo. Hei. Kal vei vah te hi har a maw? Awmna kar a hla a. Ni e, zawhna awm lo pawh ni maithei a, amaherawhchu Awm lo, awm lo tui e. thuthlunna lamah khan a la inni tho ta a, pu hi a zinna lamah te lo va a nupui then tak tih la then chiah pawh ni lo tiraw in awm darh ang a ni ta, pasal dang la nei lo te kha lo va awmpui ta se kha kha thiang lo a ni em? Awmpui chu ka va nei chuang lo. Pasal dan ka te Pathian na chu la mi then ta khan chuan aw nupui ang khan ka va nei tawh lo. A ni tak chu le le khalai te kha kan enge ni a ngaithla tu te pawn zawhna awm lo a lo ngai hran lo ila kal dan hrang hrang a kha a awm ve thei avangin kan zawt zau lawk a nih kha. In chanchin tlangpuia kha tawi fel deuhin Pu Vanawia te nen maw Lalzahabar an nih te, nang Lalzahaba i nih te, Laldihel tih te kha tawi fel deuh hlekin kha history-a kha min hrilh thei em? Aw, khalaia kha a tawi thei ang ber a ni e, sawi a ngai a. Lalzahabar, Lalzahaba, Laldehel tih hi Laldehel hnenah Sangkhat zakua 76 leh paruk paruk kumah khan ani pawh hi ka chhang chhiah a ni a, ka pianpui chu chu inlarnain awm a Lalpa vantirhkoh a lo kal a, tichuan Pathianin Zawhka hming thar tur, Vanawi hming thar tur, i hming thar tur min ti a. tiin a kan a rawn puang a, tah chuan Pu Vanawi pawh a awm a, kei pawh ka awm a bulah. Khatia inlarna ang a lo awm tak khan chuan engmah hre lovin a awm a, chutiang thu a rawn puang a. Tichuan 70 pasarih kum atangin ih Vanawia hming chu Lalzahabar a ni, Pa Lalzahabar tih a ni a. Tichuan Zawhka hming thar tur fapa Lalzahaba tiin chuan Laldehel pawh chu Nu Laldehel Thlarau Thianghlim tih ang khan a ni. Tin, khalai te kha i zawhna awm lo nana keimahniin Pa leh Fapa Thlarau Thianghlim i niang u i sang u tih ni lovin chung lam atang zawkin Van Awia Lalzahabar chu pa number in tichuan Lalzahaba Zawuka chu fapa number angin tichuan Laldehel pawh chu Thlarau Thianghlim in ama taksa ah rawn luahin Thlarau Thianghlim nu nihna angin kha kha a rawn ken dan kha kha tawi te i zawhna awm lo deuh na aw aw pawi lo pawi lo duh a nih chu a pawimawh avangin aw aw sawi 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 bar bar keimahni insak ni lovin aw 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 thil pakhat lawk ka pu kan han peng thui san hmain i fate khan an la rawn ngaihven che em an rawn tlawh ngai che em i hmun hrang hrang a awm te khan tunah a upa ber phei chu a upa viau tawhin ka ring a. Aw heng ka fate hian chuanin hei min rawn tlawh min rawn tlawh a an rawn kal ve thin a maw? Aw. Chuan lam hla deuh hlek champhai lam mi awm deuh te erawh hian chuan ih pakhat chuan min rawn tlawh lem lo a. Chuan min rawn tlawh tho ni hman ni kumah mai khan hetia rawngbawl ka chhuah hianin ka fate ka va tlawh a chutiang chuanin ih min lo lawm ve ta thin a ni. Aw. Aw ka pu in kohhran kha enge a hming kha in phuah te rawh? Aw kohhran hi kan phuah a Sangzakua 75 April ni 12 tih hi Pu Van Awi leh Kai Laldehel kan tih kha kan record dan chu ni ta maw kan chhinchhiah. Ama zu kohhran hming kha a tirah chuan Van Thar Lei Thar kohhran kan tia. Mahse tun hnuah hian helai kan awm hnuah hian Krista Lalram kohhran kan ti ta nih chu. E Krista Lalram kohhran in ni ta a, tunah chuan Pu Van Awia pawl tia kan hriat te kha lei thar van thar tih ni tawh lovin a tirah khan chuan aw a tirah lei thar van thar in ni ta a tichuan tunah hian engzat vel nge la awm cheu tuna helai Thenzala hlawm te awm hi naupang te nen chuan 30 vel ang a ni ngai Thenzawla a lu nungin naupang te nen 30 vel in lo maw ani leh Sangau lamah an lo awm em Sangau ah hian Ih ani hi Pu Vanaw hi Sangau piang a ni a tichuan Kohhran kha dintu hmasa ber pawh a ni bawk a tunah sawn a in chuan in za chuang kan ni tawh an ti. A mihring zat tak an inhre thei lo. A ni leh hmun dangah awm an awm em? Hmun dangah hian aw an awm deuh nial a maw? Champhaiah te ih Saiha te pawh an awm a, hei ni awh tlangah pawh tun tumah ka va tlawh ta a, ka lo thleng a nia. Chutiang chuanin khung khawthlang ih Mahni thlang tuidamah te, Aizawlah te pawh khatiang khanin kan awm pherh nuai hlawm a ni. Aw, a awm chung chung chuan in awmna khan ih eng nge kha a hming kha in kohhran. Hming kha kan put ang tak khan chuan an pu hran pa. Aw aw khalai tak kha. Aw an pu hran pa lo va. E a hran pa Ro inrelna leh enge in awpna, in enkawlna, kohhran in enkawlna ang pawh khan in awm chuang lo tiraw? Aw, an awm than lo a, aw, fel deuh khan awm ve tawp. Maruah chu kan sawi la, kan hrilh ang kha chu ih an zawm a, an awm ve tawp a. Tichuan, tunah hian enge i dinhmun chiah khami kohhran angah, kohhran angah khan? Tunah hian kohhran angah chuanin ih fel tak ang chuan kan la awm a maw, kan in enkawl dana chu. Chuan helai takah hian chuanin upa kan tih administration fel deuh hlakin kan nei a, hmun danga awm erawh chu administration tih ang chiah awm lem lo. Mahse Sangauah khan chuan administration fel tak an nei ve leh a, chutiang te chuan ni aw tlang te pawh an awm a. Marawh chu pali panga sawm tiang kha chu upa pahnih pathum te khan an enkawl hlawm a. Chutiang chuan heng laia Pathian thu kan ken leh eng kan tiang thurin kan tih ang chi kha chu tikhan an awmna hmun theuhah khan an keng ve tho. Chu chu a tlangpui deuh kan sawi dan deuh a chu a ni a. A ni leh ka pu maw? Vawiin nia hian ni e, hei ti hian chhungkaw pangngai tak tun hma anga in kal dan kha chu lei leh van ang deuh thaw i dinhmun pawh a lo ni tawh ta a ni. Nakinah eng nge ni in dinhmun tlangpui in vanglai te pawh kha a tlangpui hriat a chak awm ka tia tin khami ngaihven pawh kha Zoram mipui hi tam tak an lawmin ka ring a in lar vanglai kha chuan lar vet vet takin nia Mizoramah khan aw in hre tho ang a tichuan in i lo hun hman tawh kha kan han sawi hrang hrangah te khan ih han inchhirna emaw a khati khan kan lo khawsa ta a ah kan ti fuh lo deuh ni chuan ka hria a han tihna i nei em nge tunah hian Pathian ruat zelin in la kal. Tun hmaa kan vanglai huna Pathian min hruaina leh kan kohhran kan in enkawlna leh Tun huna Pathian thu keimah awm leh kan in enkawl chhoh zelnah hian chuan khalai kha tihsual ka nei tih lai hi ka hre thei lo. Aw chutiang chu a ni. A ni tak chu. Tichuan ka pu ni e, in history ka lo chhiar leh ka lo hriat ve danah chuan nangmah kha Vanawia Pu Vanawia ai pawh khan Pathian kohna dawng hmasatu i ni a, i rawngbawlin i chhuak hmasa zawk tih kha ka a ni a dik tiraw aw a dik aw um a dik a tichuan pa leh fapa leh thlarau thianghlim ral atanga mipui ten an lo hriat sangau atanga thal tlanga in han pem chhoh boruak laiah khan i Zoram hmun dang atang kha chuan pa leh fapa leh thlarau thianghlim anga hriat kha in ni ta mahse nichin khan a ni lo tih kha i sawiin ka hria aw um khami boruak hrim hrim sangau a in kal te Thal tlang a in luh vel boruak chho a khai du piang han sawi teh i lung pawh leng ang ka ring tlat. Khalai te kha aw a tawi theih ang ber si in hriat theih awl si in kan sawi lawk ang a. Sangha zakua sawmruk panga rambuai hma khan Pathian kohna danglam tak a dawng a. Tichuan chumi ka sawi dawn chuan kei hi Pu Van Awi hianin Sangauah Sangau khua khanin Middle Private in i din ang u an ti a, tichuan Private in Middle School kha an din a, tah chuan Pu Van Awia pawh kha Middle Head a ni ta a, tichuan kei pawh chu Pu Van Awi ah School ah pawh khanin ka lut hman ve a. Chuan kei chu Thaltlang khua Sailen ka nih khan Sarkua sawmruk panga a Pathian kalna ka lo dawn khan tihian ka lalram perh tar rawh a ti a, eh perh tar te chu ka hrethiam lo ka ti a, enga tinge i hriatthiam loh? Ram in enin ka ram a ni, ka huan lo ram a ni in tihna tur a perh in tar thin ni lawm ni. Chuvang chuan he ram leh khawvel hi ka lal ram tur atana ka lo hau lo ka lo ruat tawh. Ka zawl nen hnena ka lo sawi tawh angin perh ta rawh ka tih chu ka lal ram filek hi puan var mau ler a tawn langin i kawtah phun rawh chu chu perh tar a ni e a ti a, a ni maw Lalpa ka ti a chuan ka hre mangchhal leh rawh min ti a awmzia ka hre lo ka ti leh a mangchhal tih awmzia chu lo in vah dawn mangchhal na in vah tawh chuan ka ram a ni tiin hauhna a ni tichuan phawngpui bial in tih ah hian ih au rawh ka la ram chanchin tha a ti a tichuan ka au a aw kha kha mangchhalna chu ni e tiin tichuan Sarkua Sawruk panga atangin ih keini hi chhim lama Serkawn Baptist Kohhrana seilian kan ni a tichuan chu Lalram chanchin tha chu hril deuh siin Sangzakua 71 leh pakhat thlengin ih ka aupui ta a phawngpui bial velah amarawh chu a tunlai tawng takin long term kan tih ang takah hian chuan Sanghazakua 75 khan eh long term in ka au ta a tichuan Mizoram leh Chin Hill lamah sawnin ih mi pe nasa chu chu ka kar tawn ta Zoramah chu la ram chanchin tha thu chu min au tir a amarawh tawi te kan zep duh lawk ka chu hei hi Pastor Liangkhaia te thusawi Pathian thusawi dan nen leh Lalram chanchin tha mi tih ah hi a inang tlat lo ka ngam lo a ni ka ti a hei hi ka thu tam tak an hrilhfiah thiam thei lo au rawh te chuan au mai rawh min tih te chuanin ka au ta a tichuan ka au zawh hnuah khan Sangdakua 77 ah chung lamin thal tlang a pu van awih a rawn zin a tah chuan kan pathum kan awm laiin ah thuthlung lamah pu van awih chu pa number in nang hi fapa roreltu number in ih ka dah che thlarau thianghlim number in Lalbehel ka dah e a ti a tichuan Sangauah in rama thil awm tur Ka hriat tir dawn chu tiin Sangau thaltlang kan luh hma khan Pu Van Awi inah sarih kaw kumah a inah kan chhung thumin ih kan infinkhawm a, ei in kan inṭawm a, silhfen thawmhnaw te pawh thei ang ang kan inṭawm a. Tichuan Sangzakua sawmriat kumah khan thaltlang daiah inkalkhawm tur a ni. In hmuh loh ka hmuh tir ang chu, in hriat loh ka hriat tir ang chu thuruk. Tichuan, in kutin ka kawih tir ang chu u, in rama ka lal ram ka din tur leh khawvela thil awm tur a ti a. Tichuan, thal tlangah kan kalkhawm ta a. Tah chuanin kan kalkhawm takah chuan mihring kha kan tam ve ang reng a. Tichuan, kan luh kumin Thawmhnaw sem rual vek ru tih te thawmhnaw kan sem rual a naupang puitling te nen kan sem rual a chuan ei in kan inṭawm a tangka pawh kan inṭawm a tichuan rorelna khawl pahnih indin tur a ni ti hian min ti a rorelna khawl pakhat kan tih chu ram ram roreltu puithiam kan ti chu chu Eden thar puithiam kan ti a tichuan keini lam kha. Thuthlung rawngbawltu puithiam tiin kan awm ve thung a, chuan khawl pahnih angin tichuan tihdamna khawl kha kan siam leh a, damlo chunga rawngbawlna tichuanin ei leh in leh mipui economic a enkawltu turte kha Eden thar roreltu puithiam kan tih te kutah khan a awm ve thung a, chu mite kut atang chuan kan mamawh Enge ni ei leh bar kan tih te pawh kha kan la ve ta thin a, chutiang chuanin awle kha kha kum thum chhung kha ih thawmhnaw sem rual bakah khan zem pakhat zenin tangka bawm pakhat inṭawmin ei leh in inṭawmin kum thum chhung kan awm ta a ni. Tichuan kum thum a lo zawh khan khai leh kha kha in ramah leh khawvelah awm ih thil awm tur thil lo thleng tur ka ruahman thil in kut ka khawih tir ka hmuh tir chu ni a tawk tawh e tichuan mahni theuhin ei leh in in dap tawh ang min ti a tichuanin ei leh in kha ka in dap ta a chu chu ei in ka in tawm dan kha kha hmaihna ni. He in rama ka lalram ka din tur hun thar lalram lo thleng tur chu a te bik a lian bik awm loin rual taka rorelna tawh ang. Kha ram roreltute khanin felhelna awm loin duhsak bik thlei bik awm loin ro an rel tawh ang. Kha kha in ram awm tur ka hriattir che u a ni e a ti a. Chuan chumi zawh chuan Khalai kha thui deuh hlak i rawn tih takah chuan kan sawi duh lai taka chu ba eh Thaltlang kan in group hma khan Lalram khawmpui leh chatuan khawmpui tih kha mi rawn hmuh tir ta mi rawn hrilh a. Tichuan Sanakua Sawmsarih Pawkaw kumah Lalram khawmpui Champhaiah kan nei a. Chuteh lah chuan member engzai nge lo kal chhiar tawh u kan tih khanin Sanghnih leh Zariat kan ni e an ti a, chu chu tam vang lai te pawh a ni ang e. Chumi hnuah chuan Chhimah Sarkua Sawmsarih Pawkaw kumah Cheural-ah chatuan khawmpui kan nei leh ta, chu chu a tlangpui ni leh ta sa. Tichuanin Sangkhat zakua sawmkaw kum kum tir lamah khan Bangladesh dah inkal tun a ni tih thu kha min hrilh a. Ka hreh em em a, Tichuan rorelna khawl kan tih ah khan ih ka hmanhmawh lutuk deuh pawh ni maithei a, a pawimawh lai tak kha ka kal kanin ka hria a. Upa 24 leh thilnung pali indin tur a ni. Van a mi ang kha leia thil awm tur a ni e min ti a. Tichuan rorelna khawl kan din a, upa 24 leh thilnung pali chu chu I thuthlung lam Kohhran rawngbawltu kan tih ang chu chung chu an ni. Tichuan ram roreltu kan teh den tha roreltu te khan chuanin mipui enkawlna leh economic lam kha a ni e tih kha a tawi theng ber han sawi leh lawk ta ila. Tichuan Bangdel kal thu kha lo thleng a ka buai khawp a. Tichuan Pa Lalzahabar leh Nu Laldehel kha ka hrilh a. A, chu zawng a va har em an ti a. Ngawi leh rawh Pathian hian tawngtai langin i ngaihtuah ngun ang kan ti a tichuan vawi thum thu lo thleng a, a thu lian a niang tiin thil nung pali leh upa 24 te kan ko ta a, kan rel ho ta a. Tah chuanin kan upa te pawh chuan a enga pawh a ni slang eng chuan kan chang a nih pawhin Pathian thu vawi thum lai a dawngah in en nawn tawh a ni a chuvang chuanin Kan chhe vek a nih pawhin, kan thi vek a nih pawhin i i ti tlu tawp ang u an ti a. Tichuan Sangzakua sawmkua pakhat. Khalai han maw ka pu? Sawm sawmkua pakhatah Bangladesh in lut ta tiraw? Kha kha ka lo hriat danah chuan leh a lar dan tlangpui zawkah chuan Laldiheli ban ziak vang nia sawi kha a ni a, amaherawh chu a lo ni chiah lo, nangma dawn zawk a lo ni maw? Aw, a ni lo, aw, a ban ziak a awm lovin Aw. ka hnena thu lo thleng zawk ah kha ni e. E. Leh i zawhna lai te kha ka chhang dik te Aw, chhang dik. A chhan chu history leh keima lo hriat danah chuan Laldiheli ban ziak avanga Bangladesh a lut thla emaw kha ka lo ti chauh a. Aw, tichuan Bangladesh ah khan Shanti Bahini ho khan an lo sawi sa chiam chauh mi Tah kha. khan Sanakua Sawmkhua Phaikuma mihring zanga zaruk rual kan lut a, tichuan kan han lut a in kan han sa zo tan a kan han luah tan kan tih khan Shanti Bahini khanin i zawh lai tak kha kan awmna kha min rawn hual ta a silai nen. Tichuanin Shanti Bahini khanin hetah in awm thei lo, in awm tur ni lo, Mizoramah kan hruai let ang che u an ti a. Tichuan an duh lo khawp a, kan upa te leh thalai mipui pawh khanin Zoram kan bai bai tawh, in leh lo kan hralh a, huan lo ram kan hralh vek tawh a, kan tir thei lo an ti a, a enga pawh ni slang tiin tawngtaina meng chung in be suh an ti a, khua kha lian ve ang reng si, in 87 kan ni a, tah chuan eh meng chungin ka tawngtai a, chhahna lo thlenga kha eh chawpchelh in tlawmna in hnehna puang rawh. tih thu a lo thleng a, tichuan chu thu chu ka aupui a, tichuanin ih Mizoramah Silsuria BSF kutah Shanti Bhani-in min dah a. Mi eng zah chiah nge zuk lut thla chauh kha Bangladesh a kal kha in nih? Naupang chungchiat nen zaruk kan ni. Aw. Tichuan Marpara min dah leh a BSF-in. Tichuanin BSF-in min an dah takah chuan Marpara atangin ih Congress lal lai kha a ni a, Pu Hawla lal lai, lal tirh lai kan ti ang. Tah chuan kan hawna tur kha truck leh MSD te an rawn dah a, tichuanin kan chhuak a. Mahse kan chhuah dan pawh ka rual leh lo a, tawi thei ang berin khalai te kha kan upa kan cabinet te kha pathum ramhnuaiah Shanti Bahini-in an thleng a. Chumi an lo hlen takah chuanin lehkha an lo thleng a, an rawn pek tir a. In hotute leh mipui Mizoram an rawn chhuak nih loh chuan nangni hi chu kan thleng reng ang chu u, min tih vangin rawn chhuak mai ru an ti a. Tichuan e, ni tak e tiin kan rawn chhuak a. Tichuan an leh kan thiante pathum kha inhren reng kha rawn thlah ru kan ti a tichuan an rawn thlah ve ta a. Tichuanin Mizoram sorkar khanin Pu Liansawma ih minister a nih lai khan a bial chhung a ni a. Tichuan ih truck pahnih leh MST min rawn pe tichuan Mizoramah kan rawn chhuak ta. Sawmkua pakhat kumah kan lut a, tichuan sawmkua pakhat kum vekah April thla ah kan rawn chhuak leh ta nih chu. Ni e, lehkhabu kan chhiar ah kha chuan maw ban ziak awmzia hret thiam ve lo Santi Bahini ho in an rawn um haw e tia hei nangmahni deuh sawhna lam te kha a lo awm ta. Chu lai tak chu ka rilru a lo cham a nia, chuvang a nia nangma thu hmuh zawk a ni tih kha, nangma thu hmuh vanga Bangladesh a pem lut zawk in ni tih kha vawinia ka rawn hriat phah a, a ngaihnawm ka tih zawng tak mai a nia. A ni le Santi Bahini khami Chakma hel ho khan kut thlakna che u an nei em? A kut thlakna tih lai kha tlem hian sawi kual hret leh ngai awm a maw? Kan luh tirah khan Brigadier a lo kal a, mah hmuamah keini kha chhippui a ni a, an vai lo kal rawh se rawn in chei hlawm rawh se an tih chuan kan vai kan kal a, tichuanin ih par lam te pawhin kan thalai te khan an lam sak a ni. Chuan Brigadier khanin he tlang hmun ruak hi luah khat vek rawh u, Mizoram-a in thian te pawh ko rawh u an ti a, luah khat ru min ti a. Tah chuanin khalaiah khan Santhebani khan CID kha an lo nei a, Brigadier in khate a rawn tih takah khanin anni Chakma ho khanin Mizo tih te hi an lut a nih chuanin kan kawng min ti chep ang tih khanin kha kha min put bek nachhan a ni. Chuan tuna i rawn sawi lai takah khan kan han chhuak a Marpara atang kan vawi hnih luh leh a ni. Kan vawi hnih luh leh ah khan a mak ve lehna chu kan zep lawk ang a ih Marpara police camp awm a an awmna hnuai chiah kawngpui kha a ni. Tah chuan zingchawi khamin chhun pachangah mihring zuruk rual kal kha lei khu kha nasa a ni. Tah chuanin Mizoram Police khanin min hmu miah lo a mak zia chu. An mit kha thim tih ang deuh. Hrelo khan kan chhuah chuanin a ral kan kai a khami kan kai khan khaile mihring kan tam a kawng hi saitlum ka ang mai mai zawh kan nih avangin ka hmasa ber ang a ka thih pawn ka thi hmasa ber ang a tichuanin In chawl duh nih pawhin in rawn hrilh a kan chawl rual ang kan kal rual ang ka ti a tichuan tiang ka hawl a ka hmasa ber reng bawk a tah chuan ih a hnuhnung pawl khan kan hah tih khan an lo chawl a hrilh ta lovin chuan ka ho in zathum rual kan an tlang a chuan kan an tlang lai khan Santhi Bani khan kan kal lai chuan kan tlang a min ti buai lo tichuan kan inkarah khanin a lo sa ta chuan sahnih rual khan lo dang bet a. Chung erawh chuan kut an lo thlak a, silai te pawh khan lo kam erawh chu hliam leh thi an awm lo. I zawh lai kha tlem han sawi hret a ni chu a pawi lo a pawi lo. Tichuan ka pu, khati lai a ni e Mizoram ah chuan Sangha Zakua sawmsarih sawmriat bawr chho ah kha chuan pawl chhuak kan han ti zingah thiangzau tih te pawh kha in ni ta maw. Mizoram ah chuan A hming thang ber leh a tam ber kha in niin ka hria. In vang lai tak thal tlanga in awm khan engzah nge in nih? Thal tlanga awm tak kha in sawmruk leh pasarih kan ni. A mihring zat chiah chu khalai hian ka lo chhinchhiah lem lo a. A ram pumpui hrim hrimah khan chuanin member kha singthum leh Sangriatin an record. Eh. An tam vang lai kha. Singthum Sangriatin chuan a pem khawm a te kha chu in zap in tling lo deuh. In sawmruk leh tih deuh chauh kan nia. Aw. Kan tam vang lai kha chu khati vel kha kan. Ani leh tikhan Bangladesh atang khan in rawn let ta a Marpara ah chuan in kal darh ta mi kha lai a hnu zel vawiin nia helai. Ramlai Thenzawl in luh chhan te pawh kha sawi chho ta ila tiraw? Tah khan tawi te te in aw i duh lai te kha bang det ah khatiang khanin tumah bo bang lo kan rawn chhuah leh khan ih khatiang kan economy kha a chhe vek tawh a chuan thal tlanga awm khawm leh ngai tih lam kha chu thu awm lem tawh lo va chuan kan darh a khaile enga pawh ni slangin kan economy chhe zo ta. Kut ruak kut bengin tunah hian uipum tia loin tunah hian kan lo chhuak ta chu a ni a. Chuvang chuanin i awm khawm ang u tih pawh sawi thei kan ni tawh lo. Chuvang chuanin economic-ah inhlawhna leh eizawnna kawngah hei hi ka tan, kan tan a tha ang e tihna hmun piangah in awm theuh ang a, kan awm theuh ang a, amarawh chu in awmna hmun erawh chu nakinah min rawn hrilh hriat tir dawn a nia ka ti ta a. Ele tiin tichuan thenkhat chuan an khawhlui an pan a, a tam zawk chuan an khawpui Aizawl te, Lunglei, Lawngtlai, Saiha te khatiang khanin kan pan ta a ni. Tichuan khati kan an pan takah khan chuanin khami ram thilina ih keini chuan ram thuthlung kan ti a, khalaiah khan Chung lamin a min rawn hruaina kha a chhuk chho em avang khan a tawp tawpah chuan tiin thuthlung kan tih tak mai kha phat lo khanin a then chu kohhran lut te pawh an awm. Chuan thenkhat chu zero angin an awm. Zero kan tih leh keini hi ka inang leh lo va, chuan thiangzau an tih nen hian ka inang leh ta lo va. Ih tih laia kha tikhan kan an darh kan darh te chuan khaile tiin Pathian thu lo thleng leh ta a enga pawh ni sak in awmna tur hmun zawng rawh min ti a e kan awmna tur ka pa nangmah ina min hrilh hriat tir a nih loh chuan engtin ka zawn ngawt theih ang ka ti a min hrilh mai lo va in awmna tur zawng rawh min rawn tih takah chuan Pu Van Awila kan upa pakhat ka hruai a a tawi zawng kan sawi ang e. Tah chuan chhimah kan kal a, a tawpah hmar lam kan rawn kal a, hau Lunglei atangin Haulawngah Mualthuamah Thenzawl kan rawn lut a. Tah chuan Thenzawlah kan riahnaah khan zing lam dar thumah thu lo thleng a, Thenzawlah awm rawh u tih thu ka dawng a. Tichuan Pu Vanawila kan upa pakhat tho ru ka ti ka thu dawn ka hrilh a, e a dik ang an ti a, Amen vawi thum kan pe a. Chuan chumi thu ang chuan tunah Thenzawl ah hian kan awm ta ni. Engtik kum ah nge Thenzawl in luh kha? Kum 2001 February thla khan kan rawn lut Thenzawl ah hian. Chulaia chu Thenzawl hi in luh chhan pakhat ah khan nakina Mizoram khawpui tur nia hmuhna te kha in nei ni khan ka hre deuh thin a, a dik em? E, a dik aw. Tunah Thlarau lam atang khan. Aw, lung ka phun tir a maw? Helaiah hian lo awm tawh sa Pu Hualthuam te nena ti hausa zing kan rawn luh kumah khan anni pawh an thlavang min lo hauh a, min lo enkawl ve a, an zing maw chen kan inkhawm a. Tah chuan Thenzawl hi ram khawpui tur tih kha min rawn hrilh hriat tir ta a, min rawn hrilh khan ka sawi hreh a, Pu Van Awila Laldihel kan tih kha ka hrilh a, e a pawimawh ang an ti te chuanin ram rorelna khawpui ber chu Thenzawl a ni tih kha min hrilh ang khan lung an la ta an phun ta, tunah pawh hmuh tur la awm reng. Aw. Chu chu van thar leh thar Lalram rorelna khawpui tur Thenzawl ruat a ni tih tak kha ni. Aw, van thar lei thar Lalram rorelna khawpui tur helaiah pawh hian hei a inziak a Lalram rorelna tih hi maw? Chu chu thlarau atanga inhmuh dan a ni ta tiraw? Umm a ni tak chu ni e, Thenzawl hi khawhmun rem tak mai nia a politician lam te mipui mimir Zoram mipui mimir hrim hrim tena Mizoram khawpui atana a remzia an it leh an hmuh piah lamah hian Pathian thlarau atanga a tawng mawi lo ni lo sela mi tam takin a kal sual kan han tih ang te hlimsang kan han tih ang te leh mi tam tak hian ih Zo Mizoram a Pathian Lalram khawpui tur ni a ngai te Zofate khawpui lian tura ngai te pawh hi an tam em em mai a, chu te laia chu kan sawi duh a. Tichuan kha vawiin nia Lalzahaba, Pu Lalzahaba a hming a tir a, a hming chu Pu Zauka a ni a, kum 74. Aw, 74 kal lai ka tawp tep tawh a ni. Mek a. Hei inkawmna hun amah pawh a la tlangval a zuan a la zang tha khawp mai a ni min lamah chhim lam lawngtlai tih vela an zawlpui te ti ta mai ta ila thlarau lama a chhungte pawh a nia nga tin a fate ho te pawh an tlawh kual a tikhan hei vawiin nia inkawmna hun tha tak mai kan dilna angin min han pe a kha bak a pawh kha an chanchin kha ngaihnawm lutuk sawi tur a tam em em mai a tira kan sawi ang khan Mizoram Kohhran history a hmun pawimawh luah tu nia rual u zawk a bikin sangkhat zakua an sawi ang khan sangkhat zakua sawmsarih leh sawmriat sawmkaw inkar a mite ho kha chuan Vanawia pawl hrelo leh khatih laia Mizorama an lar zia a hrelo kha chu kan awm lo in a rinawm a, vawiin nia hian hei Thenzawl Venghlunah heti te hian an chhungkua in chhungkua a pangngai takin ti ila ni e khawsak ha nuam sa tak phei zawng an ni lo va chhungkaw taima tak mai an ni a a rem rem thawkin nei zawngin an awm ve a ni a hei an kawm thlang lawk khu ni chinah thu hmaah khan ka sawi tawh a eh Aizawl Thenzawl u Lunglei World Bank Road Mizoram chhim lam kal pawhna kawngpui ber nia Mizo Fat Petrol Pump leh ah tourist lodge te rawn pelh lawkah khan Thenzawl khawchhung leh zual zawk tih ila mihring bitna lai deuh thlen hmaah khan kawng peng chho a awm a khata pen chhoh khan a hla tawh lo a Lalzahaba ti a tlawh duh kan awm a nih pawhin an chhungkua hi tlawh theih an ni tih kha ka sawi tawh tho mah ni sela a tir lamah khan kan sawi nawn leh duh a tichuan ka pu kha kan han inkawm a engpawh ni sela ni e a kim tak tak thei lo va ni thlirtute tan pawh a rei lutukin a rinawm a tul a nih chuan Pi Laldiheli kha Thenzawl a awm tiraw umm Thenzawl ah a awm a chulaiah chuan comments he kan inkawmna hi kan channel lamah kan han dah chhuk anga comments a zir te pawhin Pi Laldiheli nen te pawh helaiah ka rilru a lo awm a chu inkawmna te pawh nei leh ta ila in pahnihin maw ni khalaia te kha nakina kan Mizoram Kohhran chanchin ah ka tawng min lo ngaidam hram la vantlang sawi danah chuan kal sual leh hlim fawr han tih te eng nge ni helaiah kan sawi ang khan thiang zau han tih te maw khatiang ang kha ni in hlawh lo thei lo va khatiang ang chanchin ngaihnawm tak tak mai kan thang thar thalai zawk ten research te pawh zirna te pawh an la rawn nei duh thei a chung atan te pawh chuan pawimawhna chin thui tak a nei a kan hriat avangin vawinia pawh hian helaia a tira kan bul han tanna a fangah chungchang kha chu thuhran ni sela nupui 22 leh fa 32 a nei tih laia kha chu chanchin dangdai leh mak leh thenkhat tan chuan a khatia sakhuana thil te a ni a, ropui tak te pawh a ni tih kha kan sawi duh a, chumi piah lamah chuan history pawimawh tak mai niin kawmna hun tha tak min pe a, kan lawm tak meuh meuh a, tichuan kan inkawm hmawr bawk nan ih eng nge ni khalaia i sawi hmaih pawimawh zual i tih emaw a tlangkawmna tawi fel deuhin min han siam sak ta che aw. Aw khalai kha ni e mo Khatia nupui pakhat ai tam ka neih chhan kha chu kan sawi fiah tawh a, tiang khan duh deuh chu thlah tu tih lam ni lovin amah Pathian zawkin ih a fiahna lai deuh hlek tur han sawi hret duh kha chu Solomona'n kensa tur nia tih khan Pathian in kha Solomona'n a sa. Chu chu a sakna chu ih thing hmanraw hrang hrang te pawh a niang leilung thil ang te pawhin chuan Abrahama chu hnam te pa leh rinna te pa leh ih serhtan te pa a tih kha a fapa Isaka a pe te te a pek a Moria tlang kal la ih hlan rawh mai cham a tih a tih hma loh khan a hnenah khan Pathianin a pek tum kha a pe lo va. A fapa Isaka kha a that ngam, a thah ngam khan Beram a pe a, fapa Isaka chu a la nung, a thi lo. Mahse a kut ata thiin a hmu a, tah khanin Rinda te pa leh Serhtan te pa, hnam te pa a pe a ni. Tiang chuan Abraham leh ka chanchin chu inang lo a tehkhin nan. Tah chuan Pathian min pekna chu nupui 22 min peka chu lei leh van in an awm ho Pathian leh amah Atlanta Krista inneihna a ni ta a, Bible a pawh awm reng a, Beram no, mo tih te pawh tichuan van thar lei thar a ti a. Jerusalem thar mo leh Den thar mo kha kha leilungah kha kha a hawnna tur atan a ni bawk a, chu chu a takin mi neih tir ta a ti chuan thianghlimna lovin he Pathian Lalramah hian vanrama luh theih ni lo vangin thianghlimna mo panga kha min pek a ni ta ka nawn leh duh chuan ka Lalthutthleng hung rawh he ramah hian ka Lalthutthleng hun khawvel a ro lei leh van a ro ka rel ang tih a nih avangin a Lalthutthleng hnun tan khan ropuina mo te pawh kha amah bawk min pek a ni ta tang khan Pa Pathianin thawh tur tih tur mi pek ka pek che i tih zawh avangin min ti ta te chuan sarih nga atanga long term ka ti anga ram chanchin tha mi au tirah khan ah sanghnih sawmpariat atang chuanin ka hnen lawm chu sawi langin ram tlang auin ka tir tawh lovang che i chawl thei ang. Min an mamawh an an chah an sawm na rawh chuan i kal thei ang min ti a, chuan a tawi thei ang berin chuan Lalram kan tih lai tak a hi i he ramah ngei hian ka Lalram khawpui mawi ka din dawn a ni a tih lai tak a kha kha laia kha min au tir chu a ni a, chu chu i pathum min pek a chu tawi te te in mihring leh leilung inzawm tih takah hi kan ramah thlarau mi leh mi tam tak a hmuh tir a chu leilung ram independent kan tih ang chu Zoram thar te pawh an ti a tiang te chuanin marawh chu khatianga hming hrang hrang an pu nih pawhin kan Pathian chuanin ka hming leh ka thisenin ram chu ka ti nghet tawh. Chuvang chuan Krista Lalram ti rawh tiin ni kum kum hmasa khan khitah tlangah lung pawh kan phun hmuh theih lo awm e. Aw. Tah chuanin hnam hming ni tawh lovin keima hming ngeiin Lalram chu ni. E Hebrai e bungriat thua e bungthum thumin i hrilh angin tah khanin chhungkaw puipa ber chu Krista Pathian a ni a tih kha. Chhungtin hian puipa an nei theuh. Mahse chhungkaw puipa chu Krista Pathian a ni tih chiah kha min rawn pek angin he ram pawh hi tunah hian Krista Lalram tih kha amah in min hrilh avangin lungah kan phun ta a ni. Chu chu a ngaithlatute hnenah leh kan ram leh hnam kha thuchah ni hnung ber te pawh a nia nge. Hei remchangah a ni hian min rawn kawm hlauh a lawmawm ka ti a, ni e, mi tam takin kal sual kal sual a hur an tih pawhin vawn nih kan hur lo va tih theih va khin theih chi pawh a ni lo. Vawnni thleng pawh hian a dik hretute chuanin e ram leh hnam tan engkim mai in lo tawrhna zawng zawng te pawh hi e an ti a, thuthlung kawng sattu in ni e an tih pawhin e kan ti ni mai a tih lai kha a tawi thiang ber a kan sawi duh lawk a, tah chuan Lalram kan tih lai taka hi e kum sang rorel turin a lo kal ang an ti a, tichuan mi thianghlim a lawh rang a lo kal ang an ti leh chumi nih chuan first coming, second coming tih third coming thleng a nih chu. Chuvang chuan tun a lo kal hmain ropuina thut phah a thut hunah a ti a. Chuvang chuan engkim siam that hun thlen hma lo van in a kawl rih tur a ni. Engkim siam that hun he khawvela ram zawng zawng hi Zentel sakawlh lalram tih min hrilh tawp a ni. Chu chu Zentel rorelna angin tun a ringtute kan awm. kan rum a ni. Lalpa duhzawng angin rorelna hi lal ram roreltuten ram rorelna an la khalh chhawng rih lo. Vawnni thleng pawh hian ram a rum a, hnam te a rum a ni. Thlei bik rorelna a kal lai tak khan thlei bik nei lovin hmangaihna in rorel ni ang tih thal tlang daiah Khawpui mawi ka tih chu khanin rual taka dah ang chu khan nakinah he ramah ka lalram a lo din na tur tan chuan ram leh hnam sal tana ta ka chhuah ang chu te chuanin ka lalram chu a lo ding a tah chuan ram roreltu ten fel ta ro an rel ang thianghlim tak an tah chuan rual tak an rorel ni tawh ang chu chu lalram awm che a ni e tih kha min hrilh kha a ngaithlatu te tan pawh kha kha e hmanhmawh deuhin thuchah angin kan sawi duh a chuan Bangdeta kal ru tih thu ka dawng a kan han kal chhan chu leh sarih nga kumah Burma a chhinelh sawnin lung min phun tir a tah chuan lung ka phun te pawh an i hmuh theih la awm reng a he ram pathum hi then dar awm tawh hi ka lalram lo ni ram pakhatah la awm leh ang. Tichuan i kha ka lalram khan chuan Bangdeta ka teh chhan chu chu. Khalai erawh kha chu record lo ni e ram huat thu tling ang aw a tling chuang lo a maw eng pawh ni se la ka sawi thui a lo chhan chu aw zo zo fa te in pum khat na maw e hei Bangladesh leh India leh Myanmar a then darh kan ni a chumi in pum khat na pawh chu ka pu hian a tuipui em em mai a ni a marawh chu venthawn an nei deuh venthawn tur em em pawh awm chuang lo va chutih rual erawh chuan a rei lutuk dawn a duh leh topic dangah te emaw inkawmna kan nei leh thei nih chuan kan la chai leh ang a tin kha lo pawh kha saw lama thal tlanga an awm laia saruakin an awm thin em ni tih te pawh kha chanchin ngaihnawm deuh deuh mai kei pawn ka la hria a ni mahse khang kha Pathian ina a hun laia a pek ang zel a nih dan te pawh sawi tur tam tak an chanchin kha a la awm a ah a zat ve ve leh ve leh pawh kan la sawi hman lo va eng pawh ni se la a rei lutuk dawn a tum khatna atan chuan kan duh tawk phawt ang a eh ka pu in hun tha tak mai min lo pe a kan lawm tak meuh meuh a Vantawng official Saruak la ti lai te kha a sawi lawk eh eh han sawi lawk la ni le aw ah Saruak in an lam tih lai tak kha chung lam khanin Adama nunzia hei saruak in nunzia keimah Krista min neih hma chuan saruak an awm kei min neih chuan saruak in awm lo tih khanin hmeichhia hranin ih in hranah hmeichhia kha saruak in an lam a Mipa thalai te kha in hranah saruakin i an awm. Khalai te kan sawi duh. Hur herna lam thil kha a ni lo. Hur lam ni lo. Aw. I an in lam pawlh lo. A hran in hran ve room. Amaherawh chu khati hun lai kha chuan sangkhat zakua sawmriat leh tih vel a ni tiraw? A ni a, khang lai kha chuan inkal pawh te a harsa a, tikhan titi thangva eng nge ni khual thuthang leh arpan chuk an sawi ang khan Ah, hur herh khatia kawi sawi a lam vak vak ang khan in thang deuh ni tur a ni tiraw? Ah, chulai chu kha ka pu in an sawi fiah a ni. Eh, chung te chu ni a ngaihnawm tak tak hian chanchin sawi tur lo mai ang pawh ni se ni e. A tawp kan khar tak tak tawh ang. Ah, hun tha tak mai min pe a, kan lawm a. Tih leh hun remchang te Pathian in a rem a ti a nih chuan mipui ina kan lo thlir dan leh comments kan neih dan atang te pawhin ka pu te chanchin a kha chiang zawk leh felfai zawk te pawhin chipchiar zawk te pawhin sawi tur a la tam em em a, chung hun tha te pawh chu kan la rawn ngaihtuah leh turah kan ngai a ni. Engpawh ni sela Vantawng Official Channel min ngaihhlut sak a, min lo thlir sak thin tu Zoram chhung leh pawna mi zawng zawng te chungah thinlung takin lawmthu kan han sawi nawn mawlh mawlh a, kan channel hi subscribe, like leh comments te min lo tih sak a, a thei theiin a share te pawh min lo share darh sak zel thin tur cheuhin inkhawngaihna kan han ngen cheu a ni, kan lawm e aw ka pu aw.